Awm har hnemtu, thlirtu, hluttu zawng zawng te Lawngtlai District Sengte Fiang khua atangin chibai kan rawn hmuh cheu a ni. Pu LH Malsawma, Malsawmkima tih tur hi ni awm tak a nia, mahse Malsawma tih hian kan han sawi deuh mai ang a, ani hi khuai khawi a nia, khuai a khawi chungchangah leh ama specialist na leh a thil tawn te a thiamna a hriatna te zofa te tana kan channel lo hlut a min lo thlir sak a min lo ngaihthlak sak tu te tana thil tangkai tak te pawh a nih theih beiseiin vawiinah hian Pu Sawma kan rawn kawm dawn a ni. Pu Sawm hetiang hun tha kan nei avangin kan lawm e. Umm kei pawh ka lawm e. Awle, nia hei kei hi Zokhaw thar atanga lo kal ka ni a, a ni leh a hmasa berin Pu Sawm i pian leh murna ah i seilenna khi a hmasa berin min han hrilh ta che. Ka pian leh murna ka seilenna hi Pangrang khua a nia. Aw. Phawngpui bula awm kan ni. Chu chu Mizoram Forest atangin National Park Sanctuary ah buatsaih a nih avang khanin Sangkhat Zakua sawmkua pathumah helaiah hian Sentet fiang khua lo awm lo kha kan din ta a ni. Aw, khaw thar in kai tih na ang a ni. Aw, khaw thar kan kai a ni. Aw, chumi atang chuanin kan han awm a, khuai kan khuai khawi kha sanghnih leh panga kum atangin kan khawi tan a. Chumi chu kan khawi tanna chu. Association in kan la ding lo va chu chu association a kan dinna chu sanghnih leh sawm atangin association in kan ding ta a ni aw chumi ah chuanin association kan din atang chuanin ehh a pawlin kan awm ta a mi a pawl kan awm tirah chuan mi sawmli vel number kan lo ni mahsengin sorkar nen inzawm kan nih sorkar enkawlna hnuaiah kan awm ta a K V K in min enkawl a chumi ah chuan number chuti zat chin chu a theih chuti zat chin lo chu over an tih avang khanin tunah chuan 25 number kan ni a a keimah hi tunah association president in ka awm ta a association kan tih piah lamah bee keeping association kan ni ta a ni aw chu chu kan awm dan chu a ni ta a ni. Aw a nih kha laiah khan khatia association a inawm dawn avang khan member ni sa kha in chhawp chhawp a lo ngai ta tih a ngai ta a ni. Tichuanin khalaia awm ve lem lo erawh kha chu he khua leh tuiah ti mai teh ang. Anmahni khuai kha an khawi ve ta mai tihna a ni ta tiraw? Aw thenkhat chu an khawi ve tho a, thenkhat chu nei lem lo te pawh kha number ah khanin an lo inchhung lut ve ta a ni. Aw khatiang te nih avang khan keimahni atangin a engpawh ni se kan hotute atanga hetiang min tih tak si chuanin khuaiin nei bawk si lova a nei zawnga hi awm phawt ila nangni pawh theih tawp in hma la ula in neih ve hunah chuanin a tul dan a zirin in rawn zawm ve mai dawn nia tiin kan ti ta hlawm a ni. Aw a nih leh nia a lawmawm a nakinah thil hei ngeihnawm tak tak a khuai specialist na te pawh kan sawi zel tur a ngai ta ila chumi hma chuan tunah hian Sentet Fiang khua hi chhungkaw engzat nge in nih tih lai kha. Chhungkua in ding lai hi maw? Aw. 67 in 67 in ding lai hi kan ni. Aw, tichuanin nia 67 ah in 70 i ti mai tiang aw. Chutiang vel in ding lai ah chuan tunah hian in tin hian khuai an khawi ang em? In tin hian chuan an khawi lo deuh. A zat ve hian bawm hnih khat te te. nei te nen chuan a zat ve ang vel chu kan la ni. E awle a lawmawm a hei nia tun tumah hian Pu Malsawma kan han kawm a a khuai khawi te a khuai bawm te kan rawn ti lang ang a helai hmun atang hian hmun dang te pawh fang kualin e. A hran deuh takin kan rawn tih chhunzawm dawn nia, kan thlir chhunzawm zel dawn nia. Aw. Aw le, hei hi Pu Sawman ama compound area hnai vai taka a khuai a khawina a khuai bawm te a ni a, hnu tikhuan ah thing bul tina ah hreipui an dah anga tiang mai khan. Hei thing bul tinah hian khuai bawm hmuh tur a awm a ah an khua khetiang anga khuai khawi tur hi chuan khuai ina ah zu a lak tur par zu tam tak a awm a ngai a chumi tur atan chuan thing thei pangpar an khawi te leh an phun kan tih ang chi te pawh tam tak a awm a hei mak deuh mai chu hetiang hian kan han sawi lawk ang a Sentet fiang khua hi ah khawizu luanna khua a ni a ti ila kan sawi sual ka ring lo va ah Zoram Lairam. Piah lamah a Zoram pum ang te pawhin ah khuai khawi an tamna a ber chu kan ti lo a ni lo maithei a, a ber te zinga mi tih tur an ni a, khuai an khawi nasa em em mai a, helaiah hianin hei tunah te pawh hian an khuai khawi an khuai an rawn thlawk chhuak a hei ah vir vat vat mai a ni. Awle hetiang hianin ah Pu Sawma hian a khuai bawm min en pui a aw hei awle ah a va han hmuhnawm teh reng em hei hetiang hianin. A inbuatsaihna leh tum lawkna chiam awm lo mah se kan han leng lut a kan han ti deuh thut a keini hi chu V C P kan thil tih reng reng hi ti deuh thut chi kan nia mi hi kan thawng deuh thut zel a inbuatsaihna leh inrinna em em pawh awm lo hian hetiang hian thil hi kan ti thut deuh zel a kan lawm a ni hei inkhua leh tui kan rawn tlawh a Pathian malsawmna. Duhsakna dawnga khua leh tui tha ni a, ram leh hnam ang te leh a khawtlang ang te pawha ah theihtawp chhuah zel turin kan duhsakna sang tak kan hlan cheu a ni. Aw le hei Pu Sawman a khuai bawm ah kheuh hawng leh turin a ti teuh teuh mai a, kan kheuh thla tawp mai a, hei tunah hian khuai ah khuai bawm. Sente fiang khua a Pu Sawma khuai bawm hei kan hawng a aw tun hi a nih leh V C P khuai zu tak hun a ni em January thla a ni a. Aw a tun hi maw kan la zauh zauh tawh a tunah hian mahse February March thla velah hian maw pui aw nia thlasik boruak a nia tun hi chu ah chutiang taka khuai hun a ni chiah lo va February thla tawp March thla chho vel hi khuai zu that vang lai a ni e an ti a ni. Awle ah an fak awm hle mai. Laia i chenna compound chhunga area a khuai bawm i neih hi engzat vel nge tunah hian min hrilh thei mai em? Helai compound ah chuanin bawm 24 vel a awm. Bawm 24 vel a awm a. Hmun dangah a dang chu ka dah a maw mi inhnuaiah te a ramah te an awm nual. Aw e a fak awm hle mai. Awle hei pu sawm a nih leh inkhua sentet fiang khua ah hian khuai khawiin hma eh in han la chu a ni a engtin nge khuai hian ah par zu tlanin ih zu a siam a chu chu khuai zu kan tih kha a ni ta mai a chumi khuai zu a lo awm theihna tur atana ah thing thei phun kawngah hian engtiangin nge a pawl leh ah a pawl angin nge hma in lak a a khawtlang ang te in nge tih lai te kha khawngaihin min han hrilh lawk teh. E a lawm awm e par zu awm theihna tur chuan beekeeping association atangin hnatlang. Kum khatah kum tin vawi khat zelin kan nei a. Chu chu kan par lak duh bik a hi chu a sipisial bik pawhna kan hriatna chu tleizawng hi a nih avangin thing dang ti lovin tleizawng hi kan la phun chiam mai ni. Kum tinin hnatlangin kan thawk. Chu chu kan hma lak na chu a nia. Chutiang a hma kan lak loh chuanin khuai kan khawi tam avangin par zu a tlem chuanin zu lak tur hi an inchan lo a, khuai zu pawh awm tha lo a ni. Awle, a lawmawm hle mai kha. Eh, association angin i khawchhungah thing khuai zu siam thei tur pangpar tlei zawng in han buaipui a, in han phun a kum khatah vawikhat hnatlang in han nei a. Chutih rual chuan khawtlang inchei, khawtlang insiam a ni ringawt mai lai kha a inropui ka ti a. Chu chu engah nge tih chuan he hei tunah hian a nih leh tlei zawng inphun tanna hi kum engzat vel nge a ni tawh ang? E kan phun tanna hi a sangkhat aw sanghnih leh sawm atang khan kan phun tan ta a ni. Association kan din ve leh khan kan phun tan a ni. E aw a nih chuan tuna tlei zawng inkhua khawdung leh kawng sir vela hmuh tur awm tlei zawng e tam tak hi chu e Chutiang a chuti a nih chuanin kum 20 vel dawn thaw te an ni tawh tihna a ni maw? Umm aw a ni e. Tunah hian thenkhat te phei chu an lian tawh an par vul mual tawh mai. Aw le, a lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh heng lai inkhua leh a chheh velah hian i khua rel tuna inphun ni lo a lo awm sa deuh ang chi hi a awm reng reng em? A lo awm sa ang chi hi chu sawi tham awm lo. Aw aw le. Awm ve zauh zauh chauh a ni. Aw le aw le. Tichuanin ni e, heng a hrim hrimin hetiang hian kan sawi deuh zawk ang a, hei kan channel thlirtute pawhin min lo hrethiam se la. Thlai thing thei hi boruak tha siamtu a ni a, mihring tea boruak chhia kan tih hi heng kan bul vela thlai thing thei te hian an mamawh a. Tichuan. Heng thlai thing thei hnah nem atanga boruak tha hi keini mihring ten kan mamawh ve thung a ni. Chuvang chuan kan bul vela thlai thing thei hnim kan tih ang chi zawng zawng te pawh hi kan tana boruak tha min siam sak tu kha a ni reng a ni tih lai te kha ka han sawi ni ta se la. Tichuanin hei thlirtute hnenah ka han sawi lawk duh chu Tuna kan awmna hmun hi Phawngpui tlang bul thut, Mizoram tlang sang ber leh tlang hming thang ber kan ti ang a, Phawngpui tlang bul thut rapin tuna kan thlir mek hi hei Phawngpui tlang, tlang sang kan tih ah hmun kha a ni a, Zofa tena kan ngainat ber pangpar a chhawk hlei. ah pawh chuan par sen leh par var kan tih ang te ah thlasik anga khel lova an lo par vulna hmun ah khual chhingkhual kar hla a zofa te sawi loh hnam dang kan tih sap kan tih te meuh pawh hip tu phawngpui tlang kha a ni e tih lai te kha kan han sawi duh a ni. Heng thlai thing thei kan tih te leh heng kan bul vela ramngaw te hian mihring te tana boruak tha siamin ei kan tana nun khawchhuahna ah sik leh sa vawng daitu tam tak te an ni a. Chumi kawngah chuan Sente Fiang khua u leh nau te nge in fak awm ka ti a, keimah mimal tak pawhin he thil avang hian ka ngaisang cheu a, ka chhuang cheu a, in tih dan hi Zofa ten kan la zir zel dawn niin ka hria tih lai te kha ka han sawi ta duah a nih chu. Awle, tichuan a nih leh hei Pu Sawm, tun tuma kan inkawpna ah chuan khuai ah pawh khuai vah chungchang kan han sawi dawn a ni a, inkhawdung leh vang ka han fang a, eh a bik takin Tleizawng kung hei tuna kan hmuh mek te pawh hi Tleizawng a ni a, tun hi January thla chawhnu lam deuh hlek a ni a, par hmuh tur a awm ta lo va, a pawi khawp mai, Pathian zarah pachhe kum tiamna kum kan lo thleng leh ang a, kum tawp dawnah Tleizawng par vul lai hi chuan vawikhat a vawikhat chu ka lo kal leh ka inbeisei a ni. Awle, tichuanin a nih leh hei nia khuai ah pawh chuan khuai vah chungchang bikah khan I specialist viau turah kan ngai a, nangmah hi chuan in ti specialist lo maithei a, khuai chanchin, khuai vah chanchin hi ah min han hrilh deuh char char mai teh, ngaihnawm ti takin kan lo ngaithla teh ang. Khuai vah hi kan khawi hma chuan a mizia hi kan la hre lo va. Aw. Kan khawi atangin a mizia hi kan hre ve tan chauh a. Aw. Khuai vah hi ka sawi thiam dan chuanin mihring mizia ang hianin an awm a ni. Aw. Khuai vah hi a taima deuh te, a taima lo deuh te, a tha deuh te, a thinchhe deuh te an awm ta a tikhanin. Aw. Chuanin khuai hi an inang vek ta lo ta a ni. Aw. An in en loh na kar chu thenkhat a kawlh em em a khuai zu anga anga pi leh pu ten an lo tih hi a lo ni lo va a lo kawlh hrim hrim chi thinchhe deuh mihringah pawh hianin thinchhe deuh an awm hi tiang deuh hianin ahh a kawlh deuh chi an awm hrim hrim a a kawlh loh chi chu eng ang pawn a zungah mahse mi an seh chuang lo aw khati ang a zu tam avanga kawlh kha a ni chuang lo aw ni chuang lo amah khan. A kawlh chi deuh a lo piang te, a that chhe deuh a lo piang te an awm ve tihna a ni maw? A nih leh chulai chu kan zawt kir lawk ang che nga khawngaihin ih a that chhe deuh bik i tih kha hemi an pian zia ah te an rawng ah te ah a hriat a hriat thei em khatiang ang chi deuh a kha. A rawng ah hian chuan hetia kan en dan chuan a la hriat theih chiah lo a. Hei kan khawi reng reng hi a tha chi deuh hi chu kan hriat theih na chu a taima deuh chu zingah vartian ah hian an tho thin a. A tha che deuh hi chu tlai takah hian an la tho a. Tin an tlai hnuah pawh hian hna hi an thawk em em lo. A taima ang hianin hna hi an thawk em em lo a. A zu ah pawh hianin a taima deuh angin lak tur a awm ngai lo ni. Aw ka chutiang chuanin. Khuai hi an awm a eh kan khuai khawi hi sawrkarin K_V_K atangin a bawm min puih a chu chu chawlh hmunah K_V_K in office an nei a lawngtlai ah chu chu Pu Rualthankhuma kal tlangin min vil thin a. Chuti chuanin a bawm te min pe a, tin sorkar organic kan ni ta a ni. Chu chu kan dinhmun a nia, kan khuaizu hrim hrim sorkarin an test vek a. He inkhuaizu hi hmun dang khuaizu aiin a special tlat mai an tih avangin organic kha min pe ta a ni. Chuti ang te chuan sorkarin theihtawpin min puihna khuaizu kan hralh theihna turin. Kheti khanin hma min lakpui a kan lawm em em a KVK chungah pawh lawm thu kan sawi ta a ni. Chuanin kan khuai zu lakah hianin number 25 tunah hian kan awm ta a, chumi number 25 zingah chuanin mahni thu thuin an mahni khuai vulh a kha lak kan awih lo. A chhan chu engvang nge kan tih chuan sorkar hming kan ti chhiang a, kan hming a chhia ang a. Khuaizu pawh hi ah kan hralh thei lo ang tih kan hlauh avangin eh OB in number te khuaizu an lak dawnin enpui thin ni rawh se tiin danah kan khawng a kan rel thlap a ni. Chuanin kan enpui e a tha e a thianghlim e a fel fai tawk e tih hnuah khanin kan hralh tir ta thin a ni. Chuanin thenkhat hrethiam lo ta chuan hei center fiangah inkhuai zu kan lei hi a chini e an tih thin a an hriat loh vang a nia. Chu chu kan sawi tak ang khanin par tleizawng par vun laiah hianin a zu hi a special bik ta a ni a zu ah hi tin tleizawng par a reh hnuah chuan par dang zu ah hian chuan tlemin a special deuh mai awm lo mang e tih kan ngaih dan ah chuanin a mum ta a ni chini ta a ni kha kha an hriat thiam loh avangin a inkhuai zu kan lei kha a mum vek chini in pawlh tih khan mi thenkhat chuan an ti ta a ni hei hi an hriat loh vang a ni par zu an lak chi hrang hrang an lak khawm atang khanin a chini duh. par zu kha a lo awm ta tihna a ni. Keimahni hian kan finfiah tawk a, hei hi an sawi thin a keimahni hian kan dah teh ang, rei tawk ang kan dah ang kan ti a, engmah pawlh lo in kan dah char char a. Tleizawng par zu an zuk loh lai par zu dang an lak laiah kan dah hi chu a chini ta a ni. Aw kha kha chini pawlh ah te an ngai ta a chuanin hei hi an hriat thiam loh vangin a thlir tu te a lo ngai tu te pawhin ka sawi duh chu Sentepfiang khuai zu ah hian engmah hi kan pawlh ngai lo. Bottle a kan khung dawnah pawh hianin kan ti fai vek. Kan lakna tur thleng pawh hi kan dahna tur thleng pawh hi kan hru fai vek a chuti chuanin khuai zu kan dah thin a ni kan lak ah pawh hian aw chuti ang chuan kan uluk ta a ni chu chu kan in kaihhruai dan leh kan in enkawl dan chu a ni a dan bu te kan la nei a number ah committee na chhuak lo chu chuti ang cheng za chawi ni rawh se tih te kha kan rel a chumi piah lamah chuanin ehh a changah chuan pawisa te pawh kan thawh khawm liam liam a kan hotu te an rawn kal dawnah chuan khati ang te khanin kan hotu te lo welcome na turah khan kan hmang ve ta a ni. Umm ah a lawmawm hle mai chu pawl inkaihhruaina fel tak dan bu ang thlap piah lamah pawh chuan khuai lak hun tur ang che khuai kan khawi ah kan khuai lak a hun tawh kan duh hunah kan la teh ang ti mai lovin khatiang khanin inhriatpui thlap tih lai te pawh kha a tha hle mai awle tichuanin ni e ih a khuai bikah khan a khuai chanchin bikah khan ah sawi duh i neih te han sawi chhunzawm deuh char char mai rawh le. Umm hei a lawm awm e khuaiah hianin A khuaiah hianin a thenkhat te chu kan chik dan chuan khuaiah pawh hian inang lo ta a ni. A dum deuh leh tlem a a dal deuh hei hi an awm ta a ni. A dum deuh hi an hnathawh hi a chak duh bik awm a, a dal deuh kha tlemin eh engtin nge kan tih ang an hnathawh hi a chak lo deuh. Zu an siamah pawh hianin eh a dum ai chuanin tlemin ahh an chak loh avang khanin kan hlawkpui dan kha a nep ta deuh ta a ni. Chuanin khuai hi kan khawi chinah hianin a keimah bik tak phei chuanin sawrkarin khap mah se langin vulh loh chi ah ka ngai lo a chhan chu ka zawng chhang tawh. Khuai khawi hi a lo that dan hi ka hre chiang khawp mai a tawhna damdawi ah chi hrang hrang te a that a a ni pum lamah te a tha a insah palh inhliam palh ah te hian damdawi hian a tha em em mai a ni ka farnu hianin fa a nei a chu chu a pu in vawk chaw a channa ah a kut a sah sak palh a kut zung tang chu chu a chhum a chumi a chhum a chu khuai zu an han hnawih a kar khat vel an han tuam an han phelh kha a pan sar chiah a awm a ngaih te em em mai a ni aw chuti ang chuan a ni a a khuai zu that dan lampang tlem han sawi ta leh ila pan sar reh thei tawh lo tih hi uluk tak hi an hnawih char char a reh vek. Aww. Chuti ang te chuanin a awm ta a ni. Khuai zu hi damdawi chi hrang hrang, par chi hrang hrang an lak avangin damdawi chi hrang hrangah hian a lo tha khawp mai. A nih chuan khuai zu hi tinreng damdawi. Umm tinreng damdawi a ni ka teh khin dan chuan. Aaa tinreng damdawi a ni a, kut chhum hmawk tawh te pawh khatia regular taka hnawih chuan a lo inzawm pangngai leh. A ser chauh a ropui hle mai kha lai kha aw le aw le tichuan kan ngaithla chhunzawm zel dawn nia i ka duhna lai laiah ka lo pawt chat che a i sawi duh lai kha han sawi chho char char rawh aw khuai khuai kan khuai khawi hi mi tam tak chuan an hriat thiam loh avangin a peih lo sisia sawn zingah te pawh hian a kei chu a khawi chi ka ni lo vang. Ka bei thin a, ka hlawhtling thei lo em mai min rauh san zel tih te hi an awm ta a. Mahse a keimah hi khuai ka khawi tan tirh ah hian ka bei nasa khawp mai a ramhnuaiah kan nupa hian chhun pachangah pawh hian hreipui ka keng a, a lakna ka keng a, a zu khungna tur ka keng a, kan nupa hian ramhnuaiah hian kan bei ta vak kan zawng ta a ni. Chhun pachangah pawh hianin theih patawpin thingkawrawng chhunga mite tikhanin hreipui khan kan chek a, kan la a, kan han haw a, kan lawm em em a, bawmah kan khung a. Mahse, reilo teah ni hnih thumah khan an rau ta zel a tikhan a keimah hrim hrim hi khuaiah hian ka bei nasa khawp mai ka beidawng duh lo a. A tawp a tawpah chuan an mizia ka zir chian tawh avang khanin tunah chuanin khuai bawm eng emaw zat hi ka nei ve ta a ni. Bawm sawmli sawmnga dawn hi chu ka nei tawh a tunah khuai awm lai mek a hi. Chu chu. Eng emaw mamawh hun laiah te damdawiah te officer te an rawn kal thinah te a hre chak a hre a hre tawh te chuanin sentep fiang hi khuai khawihna khua a ni a khuai zu awmna a ni an ti a furah pawh hian a hun loah hian an rawn kal thin a khuai zu lei tur in nei em hi min ti thin a kan khuaah hianin fur laiah chuanin ruahtui hian par zu kha a la tleng zel si a. Lak tur an nei loh a, khuaizu kan lak hun hi tha laiah ti ila a fiah ber awm e. Ruah tui awm loh laiah hianin kan la ta a ni. Kan lak hun hi chu December atang hianin May thla inkarah hian kan lak hun runpui hi chu a ni ta a ni khuaizu te hi. A nih chuanin khalai khan kan zawt lawk ang cheng a, ih hetia I duh duh huna va lak ve mai avang hian inkhuai khawia kha an bawm kha an rauhsan lem chuang lo vem. Hei hi min zawt a a tha hle mai. A hre lo tan chuan an lo hriat tur atan pawh ka duh a chu. Khuai kan lak ah hian a thlar ah hian thenkhat hre lo chuanin thlar thum thlar li pawh an la zuah sak reng. Amaherawh chu a zu awmna lai an zuah chuan a zu kha an zuk vek an rauhsan mai a ni. A pawimawh lai ber chu a naute awmna thlar kha zuah sak an ngai. Chu chu a naute awmna lai kha kan zuah sak a, thlar thum te kan la zuah chuan an la rau ngai lo. Chu chu an awm dan nia. Amaherawh chu thenkhat te chu mihring ang kan la tih tawh kha chet hlek thlar hnih thlar thum thlar li kan zuah sak ah pawh hianin thenkhat te hi chu an la rauh sen tho tho thenkhat chu la fai vek mah in an la rau chuang lo chu mi inkar ah chuan khuai te hi an danglam em em an in ang vek ta lo ta a ni an mizia ah hian tin thenkhat te chu lak hma hauh ah pawh hianin. A zu awm tan dawn tawh anga kan tih hianin a lalnu te an siam hma em em a tlem tlemin tikhan in dangah khan an inthen ta zel a an inthen ta zel a a zu lak tur awm lo tih hian khuai thenkhat te chu an awm ta a ni thenkhat chu lalnu kha an siam danah khan kha tawkah an siam chuanin a zu kha tangkai takin kan la ta a ni thenkhat te chu lalnu siam uar lutuk khuai hi an awm ta a ni. Eee an mahnia in dang nga lalnu in siam ve thuai thuai chi a kha. Bawm khatah hianin vai leh khat loh an pali panga te an siam ta thawt mai a ni. Khami kha an insem zai tawh chuan a zu kha an la siam chak tawh lo. Aw chuti ang te chuan a awm ta a ni. Tin a lalnu kha a sipisial bikin filawrin a lalnu a kha a queen gate an siamna nen khanin aw a u a kar. An siamna nen khanin a bawm teh kha a ni ang lo. Sipesial bikin an siam a lalnu bawm teh kha chu worker ho in. Awle a nih leh tunah chuanin chu khuai ina a luah lai mek khuai bawm bawm sawmli vel eh i nei ta tiraw? Tah chuan a nih leh tuna bawm sawmli vel ho a chu i bawm siamah rawn lut nge an nih a nge ramhnuaia an chawl te i hmu a Chu chu i va rut a, khati khan i khawi i nge nia, tuna bi i neih ho bik a hi tih lai te kha, khaw khalai te kha min han hrilh lawk teh. Aw, a khuai ka neih tuna ka khawi ka khawi lai mek a hi mahni na an chawl lai lawk kan va lak a hi chu a tlem a, ramhnuaiah hianin a bawm hi kan va dah a, chumiah chuanin. An kaw zawn duhna lai bik te a kan dah loh chuan kum khat kum hnih pawh dah la an lut chuang lo. An duhna lai te an kaw zawn duhna lai te kan dah fuh chuanin chawhma ah kan dah a chawhnu ah pawh hian an lut mai. Anih chuan khami khuai ina an rawn zawh mual deuh. Ruam deuh te kha hriat a ngai a ni maw? Hriat a ngai. A ramhnuai nih avanga a khawiah pawh hian dah ila an la lut chuang lo. Aw. Kha ka tih then a ngai. A lawmawm in a bengvar thlak hle mai a, a bengvar thlak zel dawn a ni. Tichuanin helai hi kan zawt leh lawk ang cheng a, ani tuna i khuai bawm ho khuai bawmah hian khuai hian eng thingah hian nge an awm duh nia i hriat tih lai kha nangma zir chian dan i hmuh dan nia i hriat kha min han hrilh teh. Umm a lawmawm e. An awm duh na bik bawma hi chu char hi number one ah chuan a ni. Number one ah chuan. Chu chu thing dang ah hian chuan an awm ve zauh zauh a, a bik takin char hi number one ah a tlo bawk a khuai pawh an awm duh bawk chu chu a ni. A nih chuan char thing zei kha a ngai a ni mai a, tah chuanin a nih leh thing zei ah hian hemi ah inches khat deuh hi kan zei dan a nia chung aia pan te chuan siam ta ila a pan leh a chhah hian awmzia a nei em? A pan leh a chhah hian awmzia a nei ve. A thing pen lutuk ah hian chuanin an duh dan a ni chiah lo. A chhah apiangah hian an duh dan a ni an awm duh. Eh aw a chuan a lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh keimahni rilru lut zawng zawng khan inzawt phawng phawng anga a in eh Man chiah lo pawh a ni maithei a, ramhnuaiah kan kal ta a, thing bul khawi laiah emaw khuai a lo khuai vah a lo thlawk lut leh chhuak kan va hmu ta a. Chu chu khatia khami ramhnuai ram palei lenga i khawi ni lo, khuai vah bu awmna kan va hmuh khan hei hi a zu a tak ang a tak lo ang tih hi a khuai te mizia atang khan i hre thei ang em? Hriat thei a ni em? Umm an mizia tih ila an mizia pawh a ni ang chu a chhuak leh lut te hi an la tam viau chuan umm thal lai a nih chuanin kha kha an an kua a bel viau chuanin umm a rei tawh ni maw a khuai zu a tam dawn ni maw tih kha a la hriat theih a awm hlim leh a awm rei kha a kua atang khan a la hriat theih ta a ni tha laiah chuanin a tlangpui thuin khuai an tam chuan a zu hi chu a tam hrim hrim. A nih chuan a keini a ah khuai la ngai lo leh khuai a ni tih hria a hreipui lak a helaiah hian khuai a thlawk lut tih a cheh ve ngawt chi ni lo ni maw? A ni lo a worker ho kha la vek mah ila a lalnu tal loh chuan a sawt lo an rau vek an chhuak vek. A lalnu awm loh chuan an awm thei lo. Aw, a ni maw? Tichuanin a nih leh nia kan zawt kir leh ang a, tunah khanin kan ngaithla a, Tleizawng hi a zu a tak bik ni tein kan hre ta a. Tichuanin tuna inkhaw ep lawk tlang Phawngpui tlangah hian chhawkhlei te kha a tam em em mai a, heng chhawkhlei te hi hian zu a neiin chung te chu an tlan ve viau ang em? Umm, an tlan ve, chhawkhlei par te hi an la bawm ve. Umm. Aw, a nih chuanin tuna khing kan ral lawk kan ti mai ang chu maw? Umm. Thawngpui tlang angah te chhawkhlei a vul lai chuan khing lai vela khuai bawm han dah te pawh chu a chi viau thei ang em? A chi viau a, mahsengin Mizoram Forest hian an humhalh avang hianin Thawngpui tlangah hianin eng emaw nungcha ti mai ang khuai te anih thleng pawh hian duh duh hian va tih hi an la phal lo va chuvang chuanin kan ti ngai lo. E aw aw a tha hle mai e nungcha leh ram ngaw humhalh a na a khatia entir nana thingah te pawh khan lo vawm hmu ta se hei kan lak duh pawhin a ruk a va lak a ngai tihna a ni maw. A ruk a kan lak loh chuan anmahni han dil a la an phel a zawng lo an humhalh na ram a nih avang khanin a ruk te a kan va kan va la a nih chuanin lak a va ni mai a a ruk te nana kha chu. Tichuan eng emaw han sawi zel duh kha kan sawi loh thil a la awm em? Aw a nih leh kan zawt leng cheng a ih thlabial lai hian khuaizu te hi a tak bik e te kan ti a hei te hi a ni ang em a dik em? Hmanlai pi leh pu hunah chuan an lo ti thin a, chu min zawh a chu. Mahse keimahni pawhin kan kan khawi hma chuan kan awih ve ta tho ta a ni. A lo ni lo. Thlabial hianin awmzia a lo nei lem lo a. A chhan chu engvang nge kan tih chuan a khuai a khuai zu a kha a par a zir khan a kal ta a ni. A thlabial avang khanin a zu kha a tam ta chuang lo, thlabial khan a tam tir lo, par kha a pawimawh zawk. Kha kha kan pi leh pu hunah chuan par awm pawhin kha kha an lo ngaihtuah lem lo va, hmanlai ngaihtuahna chu keimahni kan khawi chinah hianin thlabial loah pawh la ila par zu a that viau chuan a tam tho. Thlabialah pawh hianin a hun loh laiah chuan la mah ila engmah lak tur pawh a awm lo. Ni e tiraw kei hi. Michina kan sawi tak ang deuh khan a ram kal ve deuh mai ka nia ah ti hian khuai vah a awm ka tia ka hreipui ka la khan chek deuh chawt chawt mai thin a a nih leh ka hual te pawh ka han tih ngei ngei te pawh thla bial hun te khan chang ve vang vang a mahse ka hlawhchham riau mai a hman kumah chaw te ah kan kohhran inkhawmpui kan nei dawn a ah thalai te khawm thalai khawmpui ania an tam lua lo vang a. Ka mikhual te ho chhangban eipui tur atan khuai zu kan la teng kan ti rawk a, kan pa fain kan thawk chhuak alawm le. A kan han chek a, a engmah reng hi lo awm si lo a, hmui vung kawh luk hian ka awm a, hmui nal lo sa nak laiin Doctor Kapmawia'n a pu zira che hmui pui pu a ni min ti a, tun thleng hian hmui pui pu min chhuah phah a, ka sawi duh zawk chu chu te pawh chu ni e tih keimah pawh khan ka lo chik lo va, khuai vah a awm tih khan thing kaw rawng tha deuh tur a nia kan rin bawk nen khan kan pa fa in kan han chek ngawt a, thla bial tur chho te a nih kan ti a, ah far khat pawh hi kan la lo reng reng a ni. A chu lai te chu thla bial dawn avanga a khuai zu awm tura kan ngaih kha a lo dik vek lo a ni tih lai te kha eng a kan channel lo en tu te chuan a kawm tu pa kha sawi ve teuh zel min ti leh dawn sa a kawm tu zawk hian kan sawi ve teuh zel a mahse comment a en tu te pawhin min lo ngaithiam tur a ngai ila kan thil tawn ve te a nih avangin kan han sawi ve zawk a nih chu han sawi chhunzawm zel rawh. Khuai hi kan sawi tak ang khan khuai seh haw mi kan awm ta a. A keimahni pawh hi khuai kan khawi hma chuan kan hlau em em a ni khuai hi. A pakhat hnih mi seh dawn pawh hianin kan tlansan a, kan la duh lo a, a na kan la ti a. Kan han khawi chinah hian chuan mahni khawi te nana kha chu engah mai hian kan ngai tawh lo va. Mi an zuk palh a nih pawhin, min seh palh a nih pawhin engah mai hian kan ngai lo. A khawi lo tan chuan min en a, va han pa em em a khawih dan bawrh bawrh chu awi. A na pawh hre lo a awm mang e tih hi min ti thin a, a chhan chu engvang nge kan tih chuan keimahnian kan khawi tlat avang khanin kan ngam ta tlat mai ni, a mizia kan hriat avang khan min seh dan leh min seh loh dan tur te a awm ta a ni. Chu chu va tih rawk rawk a, a bawm hi na deuh deuh hian khawn sak ila an thin ur a, mi an rawn bawm a mi an seh nghal mai ni. Mahse dim zawi te dim te a thiam tak a. Kan han tih chuanin mi an seh lo. Tin, a lak hunah pawh hianin chhun lak hi kan la phal ngai lo. A chhan chu engvang nge kan tih chuan mi an seh hian an thi nghal zel, mi an zuk hian. E, khuaina mi a rawn zuk hian anmahni kha an dam zui tawh lo. Umm, chuvang chuan kan ui a, kan phal lo a chhun lak turah chuan officer eng emaw pawimawh tak ina tlawm ngai teh mi an tih hianin a chang chang chuanin. ah dim te hian kan va hawn sak a kan lak hi awm zauh chuti nih loh chuan an thih kan phal loh avanga zanah hian dim te hian kan lak sak thin a chuti chuanin ah a khuai zu te hi kan lak dan te a ni e. A tha hle mai a bengvar thlak kha khuai nun chan khuai mizia kan han ngaithla a. Ih khuai khawi mite tanah leh khuai khawi ve duh te tanah pawh phei chuan bengvar thlak tak a nia tin eh sikul kal ve lem lo tan te phei chuan eh khang te kha kan tana zirlai pawimawh tak a ni zel a ni tih lai te ka han sawi duh a aw le Lawngtlai district Sentefiang khua ah. Khuai khawi Pu LH Malsawma eh kan kawm a vawiinah hian khuai mizia khuai nun chan ah khuai a khawi chungchang te leh an hma lak dan kawng hrang hrang te eh kan ngaithla a kan lawm a kan channel kal tlang a eh khuai lampang tui mi te leh chanchin hre duh te tanah te chuan a bengvar thlak viau dawn a ni. Tichuan, kan channel ngaithlatute hnenah he kan channel hi in ngaihthlak mai kha kan duh tawk lo va, eh u leh nau midangte ah min lo share sak a, he kan channel hi awm har hnemtu channel a ni a, min lo share sak zel turin eh kan han dil cheu a ni. Pu Sawma khuai chungchang eh inkawmna hun tha tak mai kan neih avangin kan lawm a, inkhua khuai khawi te zawng zawng ni mai lovin inkhawtlang hi lo vul zel sela eh heng inkhuai khawi par tlan tura rah thing thei intlan te insiam te inphun te inthing thei a bik takin eh ih lehkha tlei zawng khawpui. Sente fiang tia an sawi ni ngei turin kan duhsakna kan hlan che u a ni. Pu Sawma, hetianga inkawmna hun min pek avangin kan lawm e. Umm, kei pawh ka lawm e.